Hmasain kan lo kalkhawm zawng zawng te chibai ka buk cheu a, he hun min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu awm bawk sela, i hun chhun hmasa lawk duh a. Nia hei a tir lamah fin veng veng chi sa phawt ila kan tia kan haw chho tut tut dawn a ni. Aw chuan he concert hi a nawm leh nawm lohna chu keimahni theuh a in han tih kha hriat tur a ni a tiraw kan thup thup reng chuanin a nuam dawn lo a ni. Chuvangin keimahni an pawimawh aw awle keipawh a tirah chuan ka hawt nghal viau hrim dawn lo va. Zanin a rawn kal khawm te hi hei nula tlangval kan awm nual in ka hria a, kan thinlung a chang veng veng thin an awm in ka ring. Ni, i chang reng thin asin. I pe dawn lo mi ah? I practice ang khan. Tikhan tikhan in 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 ning nghal in ning nghal aw sawi rem nghal tun atangin sama chu pui beauty parlour ah a thawk nghal aw. Nizanah fans te ah nizanah fans te laka lan that pawh tum lo hei vawiin chu hei aniang lo hijack lo hijack tur an awm aniang lo hijack tum che an awm ani lo maw Samte ah ehe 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 amah in a ding thei ang. Tumah lighter kha lo talh su aw al puat ang. Awii. Aw a dik chiah. Big big e sam pakhat pir kha tih sak ve ru. Pakhat aw aw. I mawi chung chu lutuk. Nang zawng mawi chung chu. Pite mami ka ti mai ang chu. Pite mami pui pui nu ti zawk rawh. Pui pui nu. Pui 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 nu min lo tan avangin ka lawm lut maw. Lunglawn. Lunglawn aw lunglei a ni. Lunglawn. Puipui nu lunglawn ami min lo tan avangin ka lawm lutuk e bye bye le. Lungleia lei tlangpuia ka friends ka friends group a awm zawng zawng te leh min lo tantu zawng zawng te naktuk zan ni 27 zan dar riat hianin kei leh Mawimawi leh U BK leh Taitea kan rawn kan rawn zai dawn a he hunah hian min rawn telpui ngei turin ka rawn sawm tak meuh meuh cheu a ni bye bye u. Titan Scholarship Group member zawng zawng te kha in za vaiin ka hmangaih vek cheu a, tui deuhin in awm vek dawn nia, bye bye vek rawh le. Hello guys, hei tunah hianin Lunglei kha kan thleng tluang a, zan lamah te hmun hrang hrangah te kan kal kual hnuin kan haw a, tunah kan hmu ve hman chauh a, chuanin hei kan mu dawn hnai a, nangni pawh tui deuhin lo mu ila naktuk zingah te dam leh dam takin lo lo tho ve theuh dawn a ni aw. Bye bye mutui vek ule. Khi ho pawn sexy tawh aw. Amelia i Delhi ami kha min lo tan a min lo hmu ta vangin ka lawm e. Chuan Hei an rawn thleng chiah e. Hetah hian Samson-a hei umm bawr khawp mai saw a thil dawn zawng zawng nen midang zel pawh saw saw a bawr in an bawr tha khawp mai a hetah hian kan lo nghak thup mai sia hei mawi mawi a umm a bye bye thei lo aw a bawr lutuk hei umm. Hei Mark a te Ben a ten hei tlai te a tlai te lo bye bye lawi Group thi lo ti luk a aw BK pawh aw aw hei an bawr hlawm lutuk minute 15 hun an pe lawk dawn ni e. Umm lei tlangpui an rawn thleng a hei mawi mawi a pawh a hah deuh a niang e hei thawmhnaw kha an dawng hnem khawp mai umm BK a pawh hei an thil dawn te a hmu a lawmawm a lawm a lian tha te an la a. Umm hei tlai te pawn video in cover ang mek a ni e. A tha hnem ngang mai. Kan room a khat hnur mai lo mawle hei rap thlak tham a ni. Bike pawh a lawm in ka hria tiraw? Yes. Lawm lawm lawm. Kei pawh ka lawm khawp mai. Helama. A lawm Mawi mawi a. hle mai. Hei. Bye bye. Aw mawi mawi pawh a lawm. Mawi mawi pawh. Ani pawh vawi ni leng an nui lo a nia. Aw, zan atang hian nui var var tawh mai. A lawmawm khawp a ni. I hak lai pawh han pek che tiraw? Aw, ni nghe nghe hei pawh in pek chu. A lawmawm tak tak a. Chuan. Ka van lawm tak em. Ale tun zingah hei Lunglei lam kan pan dawn a. Lang tha lutuk. Aw a hei hi a muhil tui ngang a ni. Vang pau mai. Thil thli tho em aw.